Clear tu te chibele vekule horetun truma chuan nikum kumsang ni som ni pali September ni som ni a han ti chua vai film munom zet mai udra ti chu kan clear ho vele dorani film in tran na chuan udra ni om tak chuan mi pakhat hi halo soi sa rep maya zan ni in ain be na chu long ni na lang amai ro chu pa a nek thluk chuan a pistol ron point udra ni om tak chu haron kapa tuya chuna ta thata tichuan sin churoin thlakin IPS Pathum Giris Karthik le remante hanlo langa abula chuan prerna po atelvea prerna hi Girisa nupuyani ani chu Raipur meka athian ta chuan Giris chu hanlo fiam meka ani chu police officer hoisen le thatak mayani DGP chuan Giris chu haron kowa hanupui hena chuan in melria tirin IPS an nei zinga chuan atraberani thu DGP chuan asoya Mase Giris chu mani in fakchi ani lova ani chuan kati tur kati ve mai ani haloti chung te lei lei chuan DGP chu hati loma anu puin hena chuan thil thlen dan te hashila an ha tho that chi te ha soibok chuti lai chuan prerna po chuan nuam lo ti ve hle ti chuan anu pui right pur to nei trap to chu Giris chuan amaruti kara chuan alu tira in lampana an hondona chuan prerna chuan Giris chu a chuang tak zet ti te hrilin a tho puitele an pute point an fak ema wang chuan atan po anuam ve hle ti te ha hril mol mai ro sur cher hnuai chun tlan hong in cheti lai tak chuan truck lian zet mai hian an motor chu aron suleng lop maya damdoina chuan an thian te Karthik le reman te chuan an chan chinaron ngai changa doctor chuan anu le pa chu an chan theilo thu soin naute ero chu an chan the shra ti asoya chunau te chu fighter dik tak nioma halan dante athingei turangai ani laya aron dam chu tlat dante chu doctor chuan IPS pani thena chuna hrilani chuti an thian pa Giris saboral taka chuan Karthik le remante chu han trapta zoi mai Karthik chuan naute lo piang chu afa tan lain a hminga chuan udra sa naupang chu lo sra thang lian zelin kil naupang ten liking anti du da lai chu muin sairok herina pera liking chu lain abom sim saka chuana da duat takin na hon tani chuti lain remana fanu nikhat chuan keyboard chu halo tum mega udra chuan an zirti hreneng ma se a ko lui thomai reman chu na lo nui varvara nikhat chuan udran hena chuan thil kan zirti hreneng lom ni engti ziamin ko ngei ni awati kha chuta chuan udra chuan a liking hon chu nikhat hena chuan en tir dani nikat nen chuan duat takin liking chu an en kola choten pe sikula te chuan udra chuan liking chu hakeng hiala hathom nokara te alu wang chuan udra chuan za ti hlea an zirti tu chuan a om thadu lo emoron tin udra le nikhat te chu class atang chuan a hnot chuak ta hial mai ni aboma chuan liking chu da in school no pang theng khat chuan an lo muwa in chunga aron lu le chuan no pang pakhat chuan alo mel dan chu adik lo ti udra chuan hrin bom chu hawain nak chuan tuian lo da theu mai a liking ti hlum tu pa chu udra chuan tuya chuan nam thlain re hlum matuma chuti line mi dang te chuan alo tran pui vat thung hanzir te tu te chuan udra pa Karthik le reman te chu office chuan aron kowa an thu soi te chu ngai thlain udra le ni khat chu pona chuan lo thua chita chuan udra chuan Karthik chu apa tak ani lo ti a hreve ta chi mai ni chu thu chuan udra chu atilung hnur hle maya udra chu aron pian dan adang dai ema wangin thinrim na chu athunun zo hau lova chu wang chuan midang te chu kuthlak por hre ngai lem lo ami zia chu halo danglam shot hlea a birthday chu Karthik chuan no pang tang tenen chuan surprise in nan lom saka a birthday ya chuan apa Karthik chuan kamilion lian zet mai chu udra tan chu na le saka a liking a thi wang khana khongai thilpe kani mase udra chu lom reng lo ka liking chu a thi to kanu le pa pon thi to a kanu le pa ni tu em ni tin apa Karthik chu zot tamai reman chu roin rol thuin khatiang khani pai ti turan lo sin na lo ti chuta udra chu thin rimin ruma chuan lutin game chu ha khel tamol mol maya bike chu chak taka khalin aron thang lian ta tuna po khopuya chuan bike chak zetina khalle to ni an speed sane ma wang chuan police patrol chuan an ni chu han lo hre thuya
Police te chuan bike a tlan chak lu tu ka wangin an man lokapa chuan apa reman le karthik te chu haron kal le ta tuna chuan karthik chu politician ani to IPS na chu ban san to karthik chuan police OC chu za tak chu naron bia apa ming sai na tura te chu naron sign bok reilo te a idra le thian te po khul chu ania police OC chu chua tir ni in karthik chuan afapa idra chu azil ta ne idra la chuan ron kalpo angai lo asin ron kal lo turin kati che kha phone du su kati mol mol asin mole a lo ti tamaya chu thu chuan apa karthik le reman te chu atilung nur le eng tin nge mokan ti don le sulam konga zo ngar mai si ti in anril ruwa ha hlea chutia nin an fapa an kol ne tak silowa chuan a en kol ne tura an ngai NCTA Pune a chuan da zayan relta ni July mun chu sipain thunun na ni in idra tan po July muna chuan thu oilo chu harviau amero chu idra chu sipai turni om taka du na nia sipai training te chu nuamalo ti zek mai le ngal Pune a kholaya an len line nula pakhat hian ani chu haron bia idra la chu nula lo mi ni lem lowin enge a soipo chu alo ngai thalem lo abu na chuan chu nula chu ron kal zelin nakina chuan a mai khuna chu a hlip ta ni khat kha halo ni reng mai tuna chuan nula mel em mai alo ni to idra po chu aka ho maya ni khatani ti chu ha hre chianga ma se alo hai trep manani chutia ni khat nena hanin biak luam nuwa chuan ni khat chuan zana klapakal puya idra chu soma idra po chuan alo chak ve hle ti chuan zana chuan idra chu klapa chuan vakalin ni khat chuan a mel hriat te ho chu ain mel hriat tir vele chhonga a thian nu le idra te han lo om dun lai chuan ni khat chuan mi padang chu valam pui chuti lai chuan idra chuan thik om poin alang lova idra ne na han lo om dun lai chuan ami palam pui chuan a thian nu chu lam puin a khosak vel dan chu ni khat chuan a ei lo hle chumi hnuwa chuan ni khat le thian nu chu hom dunin a thian nu chuan ni khat ne na idra chu thra ti zia te soin angai zon deuh riau thu te ha soya chu thu a hria chuan ni khat chuan idra chu alo mai reng to ni ti hrin a thian nu chu a thi khlea a hnai po hnai lek suang che ha te ta ni atuka chuan an college a idra chuan ni khat chu walama baika an chuan lai chuan khat chuan kan pani hian kan in mil don riau mai ha ti chuan idra chuan kan pani hian mo a teuh lo mai kan ni theilo hrim malo ti chu thu chuan ni khat chu ti thin rimin ta son ding ro atia hadin hnu chu ni helmet khala tharo atile chutia ni khat a thin rim ta ka chuan idra po chu hangoi ve maya chuti lai chuan balloon zuar chuan balloon hi min lei sakta chei bulami tan hian a han ti chuan idra chuan a thin a rima lo malo ti chumi hnu chuan idra chuan an training na hmuna chuan lam na om dona chutarong kal ve tur chuan ni khat chu som ta ni a som dan chu alom lo em awang chuan ni khat chuan thin rim der lai vela chumi hnu chuan idra chuan som thalein ani po chuan a kutalo pe chuti lai chuan an thian dangte chuti lai chuan an piami te chuan kutan lo beng dar mai atuka chuan idra te training na hmuna chuan ni khat chu korful nal fe mai hain naron kal zana mi pathen khat chuan lo muin lam puya te chuan an lo somvel ma se ani chuan idra chau chu ni ron zon ni chutin lam dun vel nuwa chuan anin kar chu han soiduna idra po chuan ni khat chu adu ve renga ni khat po chuan idra chu a veiru ve hle ti chuan a in kara mai na chu lo piangin anin du thu chu anin thrila atopa chuan a in kista vong mai chutin lam lai chuan an thian pakhat chu meche pakhat lam puya chuan va somin abula mi pa chu halo thin rima idra thian pa chu alo next si mai chutia thian pa soisalai chu idra chuan va muin ain sum theile talo avatlan phele ta nikhat po chu na dang theilo ani nikhat chuan aron po din ta ka chuan idra po chu hading vea ma se ni chuan I doi se ple mai tlan se donem ni an lo ti ta ka wang chuan idra chu ain sum thei talova misul tenen chuan ain sul ta ni atira chuan an tam ne wang chuan idra chu lea chuan thi sen kai nuai na tlua ron tho chu lein a ngong or ta chu an soi thola misul ta chu a khik ta mi maya civil ho chu ani chuan a ne ngang mai atopan ho tu pa chu a nek lum ton tak ngiala hria da wangin ni khat chuan idra chu hawakapa idra po aron hoi a ruai mai ani ti chuan an training na hmuna an court te vea chuan idra chu court martial ni in
sipai danang chuan thlakua hata na ngai dona civil mi te khongai na nei haulowa ha soi saka wangin Yudra chu thiam lo chan tirani ti thiam lo achan le taka chuan apa karthik churon kalin karthik chuan Yudra chu aron hawa Yudra chuan thatak chuan lo chang le peklo chu chuan karthik thin chu atirim zuala min ngai dam ro girisa fapai ni vain ka fangin ka enchea amero chu ka thei to lo ani katlome min ngai dam ro ipa ka ni na hi tuna tang chuan ka kalsane hatita a apia chuan reman chu lo om ve bokin reman chu Yudra chuan nang boy min kalsan ve donem haloti ma se reman chuan ipa ne ni ang hle mai ipa ji ang che ni amero chu ipa chuan athin rim na te chu midang te poisoi lo khoi na na manglovin misual mi ta na nok sak te khoi na na mang tri nan ti te te a ipa chuan a huai sena wangin lo man na donga inu kha na thi dona min pe asin ti in apa lo man don chu Yudra hena chuan a pe a apa thina chu accident nia a hriat lo thu le tual thana nia a hriat thu Yudra chu hril te te in apa thattu nia an rin chu Sikandar ani thu le Sikandar chu Draksasum do trin ani thu Yudra hena chuan a hrilta Draksasum dong te beipuya Yudra chu reman chuan a somta ama chawlo chuan midangin a hnuai thok ani ti an hredon hau lo ti reman chuan a hrila apa thina phubala tura apui ngei tur thu reman chuan a hril bok azel tana tur chu India ramazel ha om berania chuta chuan misual pol ni te hanom dun ain ti thiam lo fo trina misual pol khat te chu a hne the ni chuan lelam pol naidu te lampang chuan amit an la don ti reman chuan a hrila naidu amit alak chuan Firoz an hena chuan ani chuan a hruai thei don ani zelalu nu reilo te a chuan misual pol pakhat ho tu pa bakhol chuan ani churon pana a ming te han zotin Yudra chuan a chang thadu lo le a chan thadu lo wang chuan bakhol chuan nak tu ka tangin ka sel soitify anga ka thom moi suang kan hnuai na thok ini toang hati zuya ni tin min za zelan tina chibai min buk ziang ati bok Yudra chuan a hlau lo tei tei hle maya a han chang le dewa chutian loin mel room velai chuan veng tu te chuan ani chu an ron khapa engma zonga thleng nga lem lo ve Yudra chu puan thui tu pa hena chuan a thoka chutian han thomol mol lai chuan bakhol le anaute ho pali chu anom na room a chuan a ron lut ta ne bakhol chuan anom na room an ha thok zong zong chu chuak vek turin na ron tia an thu chu an oi khermai midang zong chun chuka putar le tuna chuan Yudra chu chulai chuan anom ta ne Yudra chu bakhol le anaute ho mulai chuan a hanin hro savela a hanin tipem te te a brick chuan a hanin khong lu hai te te leya chuna tlutareng maya bakhol chuan anaute chu athi le thilo en turin nawati ate ber chuan hlau chung chung chuan a vaina Yudra chu ron har chuak ate ber chu a han khoi masabera kahuna thleng veta ti pa chuan bakhol naute ho chu ha soi sata mi mai ne bakhol chu tlan chian ani chuan umzuya nataka soi sak nuwa aku chu puan thuina chuan a thui khom saka isoyang chi kha nang po hian ti hian chibai min buk reng to mai don ani hati pokani aku ta thui khom sak mio wangin khongai a dil reng to mai don atnuwa chuan nikhat chuan Yudra chu zela chuan ron kana nikhat chuan Yudra chu tianga khosak reng chan chu hazota ama po chu a hmangai loem ni ti na zo thiala mase Yudra chuan nikhat chu a hmangai em a atan chuan tling tok loin nain ngai ani chuwang chuan Yudra chuan do choin nikhat nena inongma ka kisma che po khan midang ka kis nual to lom tin ama hmangai lo om tak chuan a in soivela nikhat chuan Portugala le kha zirdona chuti ramdanga akal bo turpo chu ngai lo om tak chuan Yudra chu omvel chumini wang chuan nikhat chu lungloi lo hle ti chuan lungoi lo zet mai chuan nikhat chuan Yudra chu Portugala chuan a zin santa hani chuan le kha zirdon kan ti to kha nikhat chu a thinarim hlea aril ruana in apa reman po chuan lo hnem mol mai bakhol te ati dana wang chuan lelam polami naidu chu alom hle maya naidu chuan zela tang a chu nuwa Firozan ani chu a omdan tur lo ngai tu sakdon ti a hrila Firoz chu Draksasum dong Mumbai a chu nalian berania an hnuaiah chuan Yudra chu a thok to don ani zela tang a chu avele Yudra chu Firozan autte chuan motorin aron lam ngal pang maya aniang in sual thiam tak mai le milha om tak chu han ni chuan an mamo
Firosa om nan thlen don chun athom no te chu dap ni in reilo te a Firosa mun pui chun thleng ta Firos chuan ami le sa ama phatsan tu chu lo sui sameka hatar mi chu zoi muanga vo train aron thua thutna Udran hena chuan ko mu zui Udran hena chuan Firos chu a hanin soilian te te a apa chu satal tunin ani po chuan satal chu a har sat lem lo ti te soivelin ain shro sani bermai chutilo in komvel nu reilo te a chuan Firosa fa pa safik chu in chu atang chuan aron chukla ain cheivel dana tang chuan mi pa nga ya ang lo hle apa ku churon line aron fopa chumin nuwa chuan an bula chuan ron tru midang te chuan Udra chu poisa pe kan tuma ma se Udra chuan poisa chu la ka tum reng reng lo Sikandar omna min ril ro ati chuan Firos po a phude usoka chuti line afa pa safik chu anu yalo zahle zela beram te hi thata tuna sakei chotani mo lo ti Udra chu deu so vel ma sela apa Firos chuan safik chu alo khap thuya Udra chuan kum som liam ta khan Sikandar le samser te chuan helai hian ro an rel trina ma se an ni chuan Dubai chu sanin an hun nangin lo lu ta nei hi I Boston ni thin ma sela tuna chuan in mel mani toa samser chu that to mala Sikandar chu ala thilo ani chuwang chu ni tan Sikandar hi a hlaom minda thati ro atita Sikandar chu nom chen na longa chuan lo chuang meka anaute chu abula chuan omin a then chuan nga kuen lo chi mek sahalian zet mai nga kuyan owang chuan an hlim hle maya thlaten lak lai chuan saha chu atang chuan thilri lo chuakin a han hon nak chuan bom ni om tak chu han hmutani bom ti pa chuan an zawai mai chuan an tlan chia tuya chuan an zuang thlanoi noi mai Sikandar chu hliam turani vaina zuang ve theilowa thutlenga chuan a thurenga ma se bom ni lovin thildang zokani ti hriata kha chuan a nui var mai long nuwe chuan Udra chu oxygen tenen alo oma tui nuwe tang chuan Sikandar naw te ho chu alo that mi mai nuelama chuan a pot khom zela chu thil chu veng tu pakhat chuan moi silai chuan ron kap ma se Udra chuan chupa chu kap lum le ta tho ani chupa kalhum nuwa chuan Udra chu longa chuan lon kain longa lo om Sikandar chu a han kap lum ngal thor maya reilo te a Firos om nalama chuan ron let lein Firos po chuan a thil ti chu halo hrewe to chutianga a mel malian ber Sikandara a thawang chuan Firos chuan Udra chu a ring hle maya analte tuman Sikandar chu an tha sak theilo ani si Udra la chuan olsam sia chuwang chuan Firos chuan Udra chu angai nain angai sang ta mai ani chumi nuwa chuan Udra omna chuan Reman churon kalin an thil ti dan tur te haron shrila Firosarin na chu a hlo chhuat to wangin Reman chuan aduangin am hang thei toang Reman chuan an thil ti zong chu an hena ron shril turin Udra chu hatia phone call te a rem don lo wangin games khel na pakhat online game pakhat chu anin biaru na tan anin rem siama a games khel na ming tura tan chuan lizard ti chu wa sakin chutiang chuan ni khat kha na ko thin chen ni lom ni ati chuan Udra chuan ni khat chu a hre chu vong mai chuti lai mek chuan Firos chuan asum do na huang chu zau adua a ma chuan ramdang atangin damdoi chu han cholu thina ma se chung an damdoi choklu te chu an kong India sarkar chuan alo dan pin sakta ka chuan thamna tan poisan choina sa a an damdoi te chu a tolo thei talo ani chutianga damdoi man to tak chu an customer tam tak te chuan an leizo ta box silawa chutiang te ni ta ka chuan Firos chuan damdoi te chu China atanga chalu atumta chumia lo boi pui tur chuan Udra chu atitani atira chuan Firosa fa pa safik chuan Udra chu a ring te chiam lova apa chu tilo turina ti hiala ma se Firos chuan Udra chu a ring miusi Udra chuan Reman hena China damdoi la tura akal tur thule damdoi quintal sanga zet mai aron thlendon thu apun hena chuan a hrila ti chuan ni reilo te hnuwa chuan Udra chu China chuan a thlengta China mafia ho nen chuan a indor ta anni ho chuan a sum don puidan tur te chu han soi puya abung ro te chu lain Udra po India rama chuan a le don ma se a games khelna tang chuan Reman chu a muzo ta haulo maya Reman chu a be pop thei talo ani chutia longa bungro te an hlan vel lai chuan
reman chu China chuan alo om ve reng maya Udra te kho savel po chu alo mu vek mai reilo te a Udra te po India Ocean a longin a ron thleng toa ma se commander rule khat hian an long chu an lo ambush tlat mai commander rule te chuan longa thok te chu an ron that ta mi maya Udra chu chuang ta ani po chun zui Komando ho chuan Adam doi phur chuan zong kuala ma se Adam doi phur chu alo reng lo mai chu thil chu Udra po chu rawa muwa makati hle nakina chuan Udra chu an hual betta ma se sniperina a mu theilo na turin enga chu chiam maya sniper chuan a mu theilo ani ho chuan night vision an vu avek awangin an mit chu vai ta vek maya ama chu chuan chu ho chu ne theita ni atopa chuan sniper nen chuan in beita film tirlama kan huang khan sniper chuan ani chu akapa Udra chu tuya chuan atlatani atuka chuan Sri Lanka sanghaman tu te chuan vane thla takin Udra chu an len chuan an mana Udra chu han chan chuale theta ram aliam te chuan en kola Sri Lanka chuan ain en kol dam te a chuti lai chuan a games khelna tang chuan apa reman chu azong kuala mase reman chu are tamak mai reman chu biak po han tungial na a biak po the tatlat lo mai ni dig renuka chuan reman chu halo kowa a hriat lowa commander rual longa atirawang chuan a hawa kanue thokinia ithil ti hi chu ka hretura sin engtizia ka hriat lo mala mai nge ni ti na haw hrep mai a report te chu pechiang turin renuka chuna tia reivak lowa chuan Udra po Sri Lanka tangina liam te dam toin naron hong Mumbai aron thlen nuwa chuan Mumbai a Firoz chu aron pan ngala Firoz le Safik chu hin biain andam doi phurtur abo tak dayawang chuan an ma ang hle a chan po an poisa ba te an rul thei don lowa Chinese mafia te chu poisa an pe thei lo ni chuan an tan chuan mi hlau om man ni don si Firoz chuan phone call dongin Udra ron le to ti an ron shrila reilo te a Udra om nalama chuan Firoz le afapa Safik chun ron kaltani Udra chu han lo phuar beta chuta chuan Firoz chuan adop tranta damdoi chu athu ru mialo thu Udra chuan a soya chuti line Safik chuan Udra chu aring lo hle thungani Udra chuan commander rolin aron be thu le silaya an kal hiam thu chu Firoz nena chuan a shrila anni te chuan a hliam hnu ma te chuan enve ma se big screen a chuan Firoz chuan reman chu aron tilang tamaya reman nena anin kung kaina te chu an lo hrevek to hi lo ni Raman chuan China khana lo zui ve reng mai lo nia chung thil chu Udra chuan a hresi lo reivak lo nuwa chuan Raman chu soisak tur hrep ti hriat tak hian a ron hnuk luta Chinese mafia te khan lo manin kutan lo thlak hrep lo ni Raman nena chuan thil hril tu chu tunge ni a zota mase Raman chuan Udra chu a hum tlata Raman chuan thu hril thin tu chu Firoz chu ani hatitlat mai Firoz de chuan Raman chu han dop chima nakina chu na wallet chu han muta a wallet a chuan afanu nikhat thalak chu hada kal mai si nikhat chu Portugala omani tin ria anin biana te chu han hrezui an computer thiam chuan file pakhat a mu thu le chu a hack thailo thu a soya password chu an shebox si lo password chu nikhat chu na hriat nge an ring ta ni nitina ain biaka wangin afanu nikhat chu a hril nge yang an tia nikhat chu vazon zayan rel ta ni reman chuan afanu chu kutmor po khoi haulo turin midang te chu tia afanu chung chan soita ka chuan reman po abuai tamap mai afanu chu mangai mmc a misul te kuta chuna tluru tang ti hlao ni ti chuan Firoz chu chai thin rim tumin reman chuan an tun manun dan te a soi chu sakta mi maya chu tianga apa za omna ati borban takawang chuan Safik chuan reman chu akap hlum ta mi mai ni mase Reman chuan athi ma che chuan kurana mi bung le chang pakhat chu haron soi chuka chu thu soi chu Udra chuan alo hra chiang hle
an bung rohon na tur chabi chu an tibota ni ti Firoz chuan thre thiamina ui hlea chumin hnuah chuan remana ruang chu leia chuan an khai ta chanchin bumi te chuan ron hmuin Mumbai chu a him tak lo zia te chu han soi vak vaka chumin hnuah chuan reman vuina chuan a fanu nikhat po chu haron lang vea trangai na po a hremang lo ani abula chuan a thin pa karthik po chu haron tel vea chumin hnuah chuan Firoz chuan a fapa Safik chu Portugala vakala nikhat chu vamana password chu vahre turin na thona chuti a fapa atir zo hnuah chuan Yudrabula chuan ron kalin nikhat mutura Safik atir thu chu ha hril ta ni chutian Firozan a fapa Safik Portugala atir thu Yudran hena a hril ta hnuah chuan rilruna zetin Yudra chu Firoz chu na kalsan ta at naute hon hena chuan Yudra chu lo da thaturin na tiani Firoz akal liam hnuah chuan anaute chu han valuta ma se Yudra chuan a thei tokin chungmi te chu halo sual leta vane thla takin mit pahnih te chu Yudra chuan a hne theia chulai hmun atang chuan a tlan chuak thei hram ani Yudra chu Portugala chuan thlok thleng vele ngalin chuti lai chuan nikhat chu tuemo hian an zui runi na langa ani po chuan zui tu anom ti hriain film khur takin a che aruma lu hnu relo te Yudra chu lo langin Yudra chu apa a chan him theilo wang chuan nikhat chu a thinarim hlea a ina tang chuan chuak ngal turin Yudra chu hatibok chumai baka a main ril runa takin Yudra chu na kalsana chuwang chuan nikhat chuan Yudra chu ngai dam theilo ma se mangai na chuan ani chu a topa zonga phuar khom le ta are deuh ta hnuah chuan Yudra tranga chuan nikhat chu a beita hle mai ani atuka chuan Yudra chuan nikhat chu a class kaltur chu thlir liama ma se reilo te a Safik te chu an ron lang ta si Safik te chuan nikhat chuan zui ni ti hriat chuan Yudra chu a thei pato parang in ron tlan chuak ve boka nikhat chu basa chuan lutin a hnunga chuan Safik le naude po chuan lu zui ve ngal Yudra chuan a thei angarang in ron zuia phone chu mangin nikhat chu wa bia a hnunga chuan ama tha tumtu ten om ti hrila film khur taka che turin na hrila stand masabera chu ngal turin a hril bok cycle lo tlan chu Yudra chuan lo thu sakina zui ve le a nikhat postan masabera chuan chuk thlang halin a hnunga chuan Safik le naude pon ron chuk thlave ngal nikhat chu dora chuan tlan lutin a hnunga chuan Safik te po an ron langa Yudra chu lo thleng ma sela dam doya chiwani dor chunga chuan Safik le naute ho chuan nikhat chu han zonga dor chunga mi te chu chuak vek turin thuan pe zui dor chunga me che pakhat chuan abiru kha a muwang chuan Safik hna chuan nikhatit biru na hmun chu kok ta reilo te an rek chuak ngal mai ani Safik chuan nikhat hna chuan apa in password a hrilem tina zota ma se nikhat chuan engma hriat lo thuina lo chang Safik chuan silai nen chuan adop tranta chutia nikhati lau thong taka han lo dop velai chuan theloin Yudra chu tukver ke chuai chuan ron zung luda nikhat chu tlan chen Safik naute chuan an zui chuti line Safik le Yudra chuan lo in suala ma se Yudra chu akut le lama chet thelo wangin a trang hlei thelo chutia nikhat an lo vel na lama chuan Safika bodyguard chu hathia chuan Safik chu tithin urle zual hlemai Safika naute chuan nikhat chu lo zelin ani po chuan a thei tokin a lo beileta man ruam huang ang chuna lo vom popa mai khruite chu mangin ani chu lo beilet vezel bok Safik chuan Yudra kul thalam pang chu dokana chun chemte in a vit beta nikhat chu va zui nikhat chu ama mai chuna tranga Yudra la chu akut an vi be sakawang chuan a che thei bok silo Safik nena chuan Yudra chuan password chu nikhat chuna hriat lo thu hril loma chuti line Safik chuan a in kara chuan hem thlak tumin Yudra chu apa an tha lai chuan a om ve reng thu lo soi chuti lai chuan Yudra chuan a thei tok chuin nikhat chu tol son turatin Safik chu aneka chemte phoi hnu akut thalam chu Safik chu ava vitta avi nat lo wang chuan nikhat chuan lo nampuin Safik chu an vit hlum thei ta ni chumin hnuah chuan Yudra chu nikhat chuan a ruma chuan a thlena reilo te a Yudra poron har chuak vele ta aron har hnuah a pa thi dan chu nikhat chuan Yudra chu zot ngala Yudra chuan thil thlen dan zong te soin a pa ne nan tho dun dan te a hril ta vek mai China bungrola tura akal dan te a pa ina a phat san dan te chu a hrila engtizia a pa kha man tamai nge an ni po a hriat lo thu te Yudra chuan nikhat hna chuan a hrilani apa an tha lai chuan ani chu che thei lowa om thu a soiboka
apa ka lum tu chu safika ni thu te po chu a hril vek mai ti chuan ni khat chuan Israel hiam te chu a en kola Portugal a chuan huneng mo chen an apa file chu hon an ril ruka ma se password chun shebox si lo chuta chuan an pahnih chuan an titia ni khat chuan anu boral turin kuran bung le chang a hril chu apa chuan a vong reng ti soya chu koran thu chu a han soi chuan Israel chuan chu ngai chu ni yang password tin an chuluta password alo ni ngei maya remana file chuan hong thei ta ni chuta chuan remana video chu lo omin ani chuan thil thlen dan chu ron soya koken chu vizak porta ada thu soya container pakhata ada ti soin chuta chuan koken kezi sanga zet maya ti soi dig rinuka chu misual lam tranga ni thu soya ring hau lo turina chani a computer le a phone te chu hack ani ti aron soibok chuwang chuan a gaming po chu a khel thei talo ti soin Yudra Khan alo betlang thei reng lo mai kha lo ni renuka chuan China atangin ruilo chu ron thleng don ti hria chutiang ani wang chuan China chuan reman chu ron kalin anthil thon da na tur mun chu halo ti danglam veka Yudra po chu film khur tura hril chu adu khop mai a mero chu Chinese mafia te chuan ani chuan hual reng sia biak thei turin om lo ruilo te chu mafia ho hena chuan thleng lo se adu ti soya chumiti tur chuan Yudra chu a thatok ti soibok nikhat chulo enkol thal he turin Yudra chu a cha ani pahni chuan video an enzo hnuwa chuan an kut chun in von sak ve ta ni ti chuan an mani pui thei om chu karthik chau chu ni in an hreta karthik hena chuan tran pui nan ngen ta ni ti chuan karthik chuan private jet in India rama chuan a cha honga an ron thlen vele ani chuan alo muak ngal karthik hena chuan video te chu en tirin thil thlen dan zong chu an hril taveka chutianga an soizo hnuwa chuan Yudra chuan Firoz chu tha ngei tumin awm na chuna pandon thu soya midang te chun kallo turin an ti karthik po chuan police ten he na mo phurna chu pe mai ta che ati po chuan Firoz chu ama ngei in tha du wain Yudra chuan kalzai rel tlat boxi karthik ne na chuan nikhat chu an hu chia karthik chu lo veng him turin ati akal dona chuan nikhat chuan Yudra chu athla a him takaron let le ngei turin na tiam tir chutia Yudra kaliam thu a chuan karthik chuan mi pakhat hi wa bia a biak chu tu dang ni loin Firoz alo ni reng mai Firoz nena chuan thil thlen dana hriat vek to thu karthik chu na soya karthik chu mi sual alo ni reng mai adam doi omna po a hriat thu a soibok an sumle pai te chu 50-50 a in sem puya karthik chuan Firoz chu som tatlat maya election na tan poisa ma mo ti soin Firoz chu 50% chu peturin angiat lat mai Firoz nena chuan remana phubala tura Yudra ron kal thu chu hril boka ain biak lai chuan nikhat chu na ron ti boi tatlat mai ma se nikhat chu engma chu hremman lo Yudra chu Firoz te om nalama chu na ron thlenga ti chuan in sual chun tranta ma se to pa chuan Yudra chuan khong thlule ta ni ti chuan Firoz hnuai chuan a tang le ta Firoz chuan Yudra chu a han thing har te a chumi hnuwa chuan apa that tu dik tak te chu hril ta ni karthik chu IPS rin om lo zet mai thamna la thrina ni thu a hrila apa thana po chuna in nam hnoi ti soi zui apa that tura in dordan zong te chu Yudra hena chuan Firoz chuna hril ta vek maya anu le pa kal na chin po kha misul ho hena karthik chuan alo hril vek mai lo ni chutiang khop chuan karthik chuan poisa adu wangin a thian te po alo thal du mai zelti Firoz chuan Yudra hena chuan a hril ta tuna chuan Yudra chu a fia ta ur maya ma se chungril thin urna chu u bel hei thei ani lo lelama chuan karthik chu kara chuan lo chuangin reilo te a renuka chu haron chuang luta Renuka hena chuan aina nikhat chu om thu hrilin nikhat chu that turin Renuka chu tir zui chuti lai chuan Yudra chu ale dingzo khai ni in Firoz chuan thalo tum meka athi main enge tia du ber tia zo chuan Yudra chuan lollipop min lo pete ati anghonga azai ma chuan lollipop chu Yudra chu a han muam tira
Udra chuan chu hun rem chang chu in lollipop chuan Firoz samita tak mai chuan a chun tir ta ni Firoz na tiru tuk chu autuar tuar chungin chulai tang chun atlan chuka achemte chu Udra khana lak mana wangin alet ling zon zaina hrui chu zai chatin lea chuan Udra chu atla silaya sira anda chu lain misul ta chu kap ta pop pop mai misula kalhum nuwa chuan Udra chu Firoz bula chuan ron kalin Firoz chu kap mai lovin asira thir an ro tui khaina chen chu akap chata thir tui ril satak maya chuan Firoz chu tlain chulaya chuan Firoz chu boral ta ni lelama chuan nikhat chu Karthik ina chuan alo oma Renuka chu ron kalin pistol ron phoi ti le silencer avuat ti nikhat chuan a hmu chuan a ring hlel ngal ti chuan nikhat chu birua lelama chuan Udra chu nikhat chan chuak turin Karthik in lama chuan ron tlan ve bok nikhat chu pindan pakhata chuan tlan lutin kongkhara in khar khuma chuta chuan a tang ta tingena hriat lo wang chuan a han ngai tu dewa tuitam tak chu her hoin Renuka ron lu nuwa chuan che ta tumani Renuka chuan kongkhar kalna chu kap chin tui omna chuan a ron lut ta tui chu ron dai phein tep chu off zui ma se chu ti lai tak chuan nikhat chuan hair dryer chu tuya chuan a thlak man si karen chuan Renuka chuan mana a pistol chu a phet pok ta zot zot mai ma se van du thlak takin nikhat chu alo ka fu reng maya reivak lowa chuan nikhat chu batapa Udra chuan ron muin a ron pan a ma lo ngen to angein nikhat chu kalsan lo turin Udra chuan angen ta tur mai atopa chuan nikhat po chu ron trong chuk pele ta ni man mo fe chuan pominat lan puya damdoin lam apan puita chumin nuwa chuan Karthik omna lama chuan Udra chu ron kal lea Karthik veng tu ta chu aron that le ta vek mai thil khuleng chum kara chuan Karthik chuan boruak chu a han zap vela apia chuan Udra chu lo ding reng mai Udra chuan anina dik tak a hret to ti hek lo le alo betlon vela ma se Udra chuan a ngonga chuan rating chulai muna chuan apa thatu Karthik chu a rek hlum ta ni chumin huwa chuan Udra le ni khata chu Portugal a chuan kalin lim takin hunan mangta a ti chuan movie chu lo top ta ni Litu te to tlen lo tir zo vain kaloma lo da mula sel ula film dang nen mule thui kan tum do nia